min ngai thatu te chibai ule ama sa in he channel hi min lo la subscribe sak lo ani chuan khonga ya min lo subscribe saka min lo like sak bok turin kan ngen ma sa chewa ti chuan tun chuma chuan Arabian Nights episode som thum palina kan ngai tha ang Arabian Nights let link to BL lian dinga episode masa a khan Qamar al-Zaman le buduri te mi a ang mayangai anni tak thu te le chumi nuwa Qamar al-Zamanan buduri azon mu tak thu te buduri shwaya apa lal sharima naram lampana a hona konga huan pubula ain hlot tak thu te le eboni thliar kar pana longa kalatum thu te tin huan pu athi ta ka wanga eboni thliar kar pantura along chuan na turin akal san tak thu te kan ngai thla ani kha tun chuma chuan Qamar al-Zaman le afa te chanchin kan ngai thlavele thungdon ani episode masa kha eboni thliar kar pantur a along chuan na turin akal san ta ka wanga Qamar al-Zamana lungai taka huana akirle tak thu khan kan ti to pani kha chuan azan zahni som pangana a chuan sha raja ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan longin akal san tak nu chuan Qamar al-Zamana chu lungai takin huana chuan akira huan enkol tur chuan midang arwaya chubaka huan chunga khwara khan azuluta rangka chakla omzong chula chuakin nimjinga athukru a bur somnga chunga da in olive shiak athun nan veka chuta longkal turlam azot le a mase anni chuan kum khata voi khat chau akal thin thu an lo shila aril rushe omlutuk chu atapa thildang zong ayin lalfanu buduri van neina lung hlutlang atibota chu she omatia chuna le zana tapin hlachang acham thina chutiang chu achanchen ani lai chuan long ero kha chu thli in thatakin a chem kala eboni thliar kar a thlenga chunglam rem ruat ang zelin longlo thleng chu lalnu buduri chuan tuipui lan theina tukvera tangin a hmu a ading lai te po chu a hmu veka chu thila hmu chuan a thin lunga lo thowa upa te le khonbol te shwain sakorina kala longkianga chuan an dinga chuti lai chuan long na thok te chuan bungrolian pui chu an hlang thla a lalnu buduri chuan long ho tu pa chu enge aron phur azota ani chuan olalpa helonga hian damdoi rim tuile in cheina chi te damna lam chi te in hnoi chi le thirman tam chi te yemen savun le chuat pha te rim tuile olive shiak henglaya mutur omlo chitin reng kan phurani atia budurin olive shiak an lamri ka shia chuan mu achaka olive shiak chu engzan nge inei atia ani chuan bur somnga mase anei tu chu kan hne na a tlat lova lalpa hian adu ang chula mai ro se atia lalnu buduri chuan ka hmu thei turin han hlang thlate u atia ani chuan long na thok tu te akova olive shiak bur somnga chu an hlang thla a honga a ena long ho tu pa hne na chuan awai hian kalavekanga aman chu engpo ni se ka pe ang che atia ani chuan kalalpa kanrama chuan hengte chuan manpo anei lo chubaka anei tu hi kan kalsan le ngala akhongai thak tak atia buduri chuan ani le heng hi heta engza man nge ti ina zota ani chuan dirham sangkhat man atia buduri chuan dirham sangkhat chuan kala ange atia lal in lama achoi chhautir ta a zana lo ni chuan midang tuma omlova lalfanu hayat al-Nufasinen chawa an omlain burchunga olive shiak omchu thlenga an bun chuaka rangka chaksen mi an bun chuak ta teu maya hayat al-Nufasinen a chuan hei chu rangka chakani reng mai atia te chuan burdang zong po chu an hong veka olive shiak chu bur khat dai om vel lek a oma abak chu rangka chakin alo lo aveka chubaka rangka chak zinga chuan awan neina lung hlutlang Qamar al-Zaman lak ngei kha amua ahlim lutuk chu ate thota ni khoshelovina omta a alo harle chuan hewan ne na lung hi ka hmangai Qamar al-Zaman ne na kanin then chan ani a tuna chuan chanchin tha shil tu tur ani ta ani hi ati a chuta Hayat al-Nufasi chu entirin he hi kanin then chan ani a
ala rim ti zong ani chuan kanin hmu le na ai ani ve thungang ati a jingkhwa alo var ve le chuan longho tu chu akova ani chuan ahma akunin chibai aron buka buduri chuan olive shiak nei tu hi khonge inron kalsan ti ina zota ani chuan olal ro pui magians rama kanron kalsana chuta chuan huan pu ani anti a lalnu chuan kanhena iron shwai lo vai chuan ilongle nangma chunga thilpoi thleng tur hi ishe phak lowang ati a sumdong ho bungrua zongzong chu khoi theilo turin ati veka an hnena chuan heng olive shiak nei tu hian kalaka bataneya kanhena inron shwai lo vai chuan kati hlum vekang chewa in bungrua hi ka nei vek bokang atia ti chuan longho tu hnena chuan an kala kirle mai turin an ngena helal nun rong tak lakata hi min chan chuak ro anti a longho tu po chuan an thu a oya an kir le ta a tluang taka kalin magians omna thliar kar chu zana an va thlenga huana chuan an vakal ngala kamar alzamana chuan zante chu rei ati thei khopa a hmangai ngai to ring chung chuan hlachang alo chama chuti lai chuan longho tu chuan huan kong khar chu avakika kamar alzamana chuan a honga awa chuaka chuta long na thok dang te chuan an mana longa hlangin an kalpuita a chhun le zan chol lovin an kala engwanga chutia ti nge kamar alzamana chuan a shethiam lo a han zo la chuan eboni thliar kar lal poi isoya ani chu lal armana samak pa ania a poisa te ilo ruk sak mai mai iten omngot mai anti tamaya ani la chuan churama chuan kalakal ngai lova a omna po ka she heklo ati a ma se an kalpui zela eboni thliar kar chu an va thlenga lalnu buduri hnen an va shwai thlenga ani chuan alo mu vele alo shengala inbol turin mitil re ho hnena hnuchia mai ro u ati a chumi zo chuan sumdong ho bungrua chu a chhuwa sakle veka an ho tu pa chu choimoina korfual rangkachak tangka singkhat manlai ape boka chumi zan chuan lal ina chuan lal fanu hayat al nufas hnena thil omdan chu ashila kadu angkati ma chu longoi rengang che le chuan kan thi hnu po a lal le minaran te po in an la chiar tur chanchin kan hnu chhia don nia ati a kamar al zamana chu an bol zo chuan lal thuamin an thuama chutianga an in thuam meu chuan arsi eng bik adang te ti zak thei khopa eng thei ang mai hian alo nal le a chumi zo chuan lal fanu buduri hnena an shwaya alo hmu chuan ani chu nasatakin athil ti tum ti thei tur chuan a insuma ralveng mi te mitil re te sanghong seile sabeng tung te ape a chubaka poisa tam tak ape boka chutiang chuan a enkol za omtel tela sumbom vong ho tu ni na thlengina pe a ramchung poisa zong zong chu akuta da in khon bol za omchin te nen chuan a in mel shia tira lalnu budurin abdu sak ema wang chuan mi zong zong in an ngaina a kamar al zamana ero chuan chutia an choi moi chu a she thiam lova mi te hnena thil pek te pe in lal armana sa rong churin om takina bola chuwang chuan lal tele upa tele mi zong zong aliana te chuan an ngaina a an ngai sang woka a mingin chhia te an cham thina chuti chungpu in lalnu budurin chuti taka adu sak chu a she thiam chuang lova aril ru in heng zong zong hian chan nei nge yang lal hian thil thalo enge moti atum ani arin oma chuwangin aram hi chhuwa sanila atha ang ati a ti chuan lalnu buduri hena chuan kalin lalpa du sakna tin rengin min vura ma se heng hi min lak sakin ka kalbo min phal sak jok te avati a noi chungin ani chuan heti khopa du sakna dunga hausakna na satak chen theya I om chung po a vandoina danga lu le idu na chan hi enge ni ti ina zota kamar al zamana chuan lalpa heng imidu sakna te hian chan anei lo ani ngai chuan thil makte zinga makchung chuang aniang ke ang nau pang mai hi mi fing le hriat nga bolin min bol si a ati a lalnu buduri chuan email that le du om ema wangin kangaina che a chuwang chu ani e I taksa phei min hlan phalla ilaka hian du sakna le thil phalna kalantir na sale zwalanga khonbola ka siamang che kepo nang ain ka upa chuang lova hei lala min siam ve thowa chuwangin makti tur engma a om chuang lo ati a kamar al zamanan chung thu a hriat chuan azak chu abiang lo sen tron trona
thil sual ka ti awanga heng du sakna te hi ka dong don ani chuan ka mamo love thiang hlimna le za omna konga hausa taka om chu sumle pa ya ri thei taka nun ain ka thlang jok atia buduri chuan chutia alanga pawa I that derna chuan min bum hau lo mai atia Qamar al Zamanan athu soi omzia asia chuan lalpa heng imidu sakna anga om hi ka thiam zong po ani lova ka kumphu lova mo phurna nei hi ka chakna in atlin lawani ke ang nau pang hian engtin nge idu sakna hi ka phu zo ang ati a ma se ani chuan nui chungin mishing ngai to ana awang hian thil sual avapiang na sa thin em nau pang mai ilani wang ringotin engatinge thil thalo ti I hlau ema phallo thil te chu ti I hlau em nau pang thil ti chu mena thlak tur ani ngaya shem tur po an ni ngai lo ani lom ni chu wangin thu oi taka zom mai tur ini yasin nang ayin ven thon tur ka nga dai zo ka sin atia Qamar al Zamana chuan she omati ema lalpa I ina hian me chemel thatak takle sal me chia te po an om chung mi te laka chuan ilung oi mai theilovem ni anni chu idu angin song bolla ke ero chumin kaltir mai te atia buduri chuan isoi dikhle na in nangma ngai zong tu chuan midanga lung oina a mulawang du dan le tum dan hi thil thalovin alwa to chuan thuron thadang chuan muna chang to ngai lawati a ti ngai da dang a om lo ti asia chuan Qamar al Zamana chuan olal ro pui he thil hi iti don ani po in voi khat chau iti ang ti in thu min thun sakro khai thil thalo chu ti ani to chuan chore le thei ani to lo na in pathian chuan he swala ta hi min tlan le thei tak mialin abak thleng le to ngai su se ati a buduri chuan kan swal na te chu ala chuan min ngai damin min shruk re sakang ti kabe seya wangin chu ka tiama che chunglam ngai damna sri swal hi asei wak lo na in keini zong min latlin ve emang chu atia ti chuan chu thil chu athleng non le ngai to lowang ti in thu atiama tuna chuan Qamar al Zamana chu a id ema wangin ti lo theilo din muna ding ni in a in soya ti chuan Qamar al Zamana chu athova buduri pindana chuan ati sa chakna shik thak tir tur chuan akala aza awang le a hlawa wangin amita tang chuan mitui alwang zoi zoya chumi an mu chuan buduri chu anuya thutmutna a chuan alon puya zan in bak hi chu idu lo zong thil dang engma I mulawang atia chuta Qamar al Zamana lam chu hoin ikut khan min hanzen te le atia ani chuan tap chungin hetiang thil hi ka ti ngai lawani atia ma se ani chuan katir angche chuan ti mai ro itana thadona sin ati ve thunga ti chuan an zena amal puite chu hriak anga nal mai mo puan ang mai anem ni ina hria a chutia an zen ta ka chuan a zen ril zela atopa chuan atopa zen thleng ta a helal pa hi meichhia le mi pa nikop ani mai om mange atiril ruwa anena chuan lalpa mi pathil ang ithil ka muzo hau lo mai engwanga hetia tinge ini le atia chuta zonglal nu buduri chu ring takin anuya alet top topa kadu tak kan mudun lai zan te kha ivan theingil ma kher vele atia te chuana in puanga anupui buduri thliarkar le tuipui telal lal gayoro fanu kha ani ti asheta a lom takin apoma ani po ina pom ve boka ti chuan lal nu buduri chuan thil omdan chu abula tanga atop thlengin Qamar al Zamana chu ashila ani po in ashil ve boka chutia an han in shiat po nu chuan Qamar al Zamana chuan zan ina imiti dan anga ti tur khan eng kher kherin nge mulche atia ani chuan min ngai dam ro kan hlimna le lomna azwal theinan fiam thu in kati mai ani atia atu jing khwa alo wara moi tak mai ani alo chwa chuan Hayat al Nufasipa lal armana sa hnena kalin thil omdan dik tak chu ashila Qamar al Zamana nupui ani thu te ashila chubaka anin then chante an chanchin te zong chu ashila afanu chu apian hlim ang maya thiang hlim alani thu te po ashila lal armana sa chuan makati ema thil omdan chu rangka chak horopa ziaka chinchia turin atia chuta Qamar al Zamana hnena chuan lal fapa
ka fanu hi nu puya nein kamak pa a i om du em ti ina zota ani chuan lalnu buduri ka ron phota nga yang ani hian soile sel tur om hau lovin nei tu ni na min nei theitlat ani ati a an ron ta ka chuan ani chuan a tha alom neila a chhia hlo nu ka ni mayang alei hi ka banasa in ka chunga angil nei ema apala in thil thatin rengin min vur boka atia thigna omlovin aremti ti asia chuan ani po in aremti veta a sharaza ti chuan khofing chata mu a athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan kamar al zamana le anupui lalnu buduri chuan anrem ti duna lal armana sa chu anshila ani chu alom hle a chuta alal thutlenga thu in khonbol te upate million te chu ashila kamar al zamana le anupui lalnu buduri te chanchin chu abula tanga atop thlengin ashil hloma afanu hayat al nufasile kamar al zamana in neitir adu thu te soin lalnu buduri aya lalasiam adu thu te asoya anwai chuan kanlal armana samak pa emo kan loti voin thlenga kan lala tana kan pom lalnu buduri pasal ani awangin kan lala omse kan pom veka keini chu achhia hlo kan ni anga achunga kan rin omna kan thla lowang anti a ti chuan lom takin armana sa chuan dan shimi tele thoshe tu te akova kamar al zamana le afanu hayat al nufasi in neina thuthlung chu anziak ta a chumi zo chuan roi ro pui tak a the a upa ho tele sipai ho tu te chu choi moina korfual man to tak tak apea mire theile chan hai te hne na thilpek semin lung intang te achwa dur dura lal thu thlenga kamar al zamana thuta chu khovel zong zong in an lom puya ro pui takle hausa taka turin du sakna an hlana lal alo ni vele chuan chia te ati tlema lung intang te achwa vek buka chutiang chuan rei tak akhosa a aram ro chu thatakin arela anupui pahni te nen chuan hlim takin an chenga zantinin a in chokin an kianga amu a chutia kumtam tak a omnu chuan atun mare theina le harsatna te chu alo theingila apa lal sharima na le alal ram te chu ashereng to lova engi mochen nu a chuan engkim ti thei chuan anupui te chu mi pafa pahni mel thadeu deu mai thlabial lai ang maya du om ashin tir ve ve a afapa upazok lalnu buduri fa chu amjata ania anau pangjok lalnu hayat al nufa se shin chu asata ania anau pangjok chu a upazok ai chuan a mel tha a an fate chu duat takle thatakin an enkola zertirna engkim an pe a le khazia te sarkar kalphung te thiamna ril lamte sakor chung chuan te zertirin an mel thatak chuan mitin mai chu a hne em veka kumsom pasari an tlin thleng chuan in kai kwa rialin an thang chowa an ein an induna khumkhata an muwa anin kom zela mi zong zong in an din mun chu an ota puitling an lo ni a an thante alokin nu chuan apa chuan azin chhuwa hlana piangin ro rel na hmuna chuan a in chokin a thut tir thina maktak mayin asata hayat al nufasi fapa chu lalnu buduri chuan angaina ema amjata lalnu buduri fapa po chu lalnu hayat al nufasi chuan angaina em boka chuwang chuan an fate ve chu infiam sak an chinga an fopin an kwa thina nu in afa angainat angin an ngaina emo anin ti sakton ve boka ma se chutia an omzel chuan mi pale meiche in ngainatin meiche pahni te chuan nupui an ni pui fa te chu an ngaina ta hle maya alo rei deuh phei chuan hlimna dang an chhar lova eile in bansana an ram tanga an muhil thei heklo chuti lai chuan lalpa churam chhuakin akala a ai o ina fa te pahni chuan a in chokin an ti dan pa ngain ro an rela lalfapa amjata chu ani khatni atan ro relna a oma ti turte tukin ti lo turte asoya lak tura la a bantir tura bantira pek tur ape a nial tur aniala asatanu lalnu hayat al nufa si chuan ama nena intol len achak tho chu zep zo lovin lekha thonin ashilta a lekha a chuan heti hiana ziaka mangaina chan let lo kol tu nangma ngai wanga she omna satak tuar chuan
nangma ka ngai awang chele she om ka ti ema wangin kalung ngai na hian top ni anei lova ka torna le ka ta na hian ban ni anei heklo itel lovin ka tlei thei lova ka ngai zia che hi lekha in ashil zo lova achu ta chu chwa phak po ani lo ka tan leile van hi athopika nangma hne na tang chau lo chuan thovin na be sei ka nei lo thi na hial po in min naya omzia anei talo in then she om na hian min ti she oma ka ngai zia che hi ka shil zo theilo lekha azia sen ani love ti in azia ka chu lekha chu lalnu hayat alnu fa se chuan mai mo puan rim tuin atuama atuam na chu asam ton na man to em mai chuan a ton le a chu chu puan thema a phun nuwa lalfa pa amjata peturin mitil re atirta a chu mitil re chuan a chan tur shehlek lo chuan a keng ta a lalfa panhena chuan vakalin chibaya buka lekha chu a pe a lekha a mu chuan lalfa pa chuan an chiara apa nu pui chu uire hnial lo thinlunga apasal lal kamar al zamana phatsan tu ani ti asia a thinrim ta em a meichia hi ala chuan an chia lo ro se atia angun na ma phoya mitil re hne chuan nang chia lo ten om chuak ro ilalpa nu puirin om lo na thu chu ikeng kwa lang mo ti sa le thinlung dum pa thatna reng i nei love I mel le I pian zia reng a che em mai atia ti chuan angonga asata ati hlumta a ani chuan ale kharon ken chu akorma ipteya akin anu nen lama akala in pahni hian in ten om ve ve kapa ti tur om tak lo ti chu lau lovin le ka unau pa asata mit mei chu veng lo ila kavakalanga amitil re rontir ngonga ka fik ang bok khan angong ka va fik sakang ati a anu nen atang chuan thinrim takina chuaka lalnu hayat alnu fa sin thil om dana lo shia chuan an chetin reng a phu chuaka ti chiat dana zongta a chumi zan chu thinrim luata wangin mutpo amu hlei theilowa ele in po angai tua theilo atu khwa alo war chuan lalfa pa asata chu ati dan pa nga in apa ai o in ro rel na muna chuan akala anu hayat al nu fa si ero chu thatholo zetin alo tho chuaka lalfa pa asata chu ro rel na muna chuan ro relin a thu a ati tur ang te chu atia chuti lai chuan lalnu buduri chuan Peter Finger therzet mayakova athin lungai to na chu lekha a ziakin lalfa pa asata hnena athona mangai nanga ya thilek lek chuan mel tha tura khwa wangduan mani mel that sia a indu a chet zei awanga inti thei ama khosak pui chak em tu pumpel ching mani in thiam lova in thlashung te du sakna chang shelo nun rong chapolal fapa asata hnena mel tha chung chuang zeitop thang thlabial zan ang maya du om hnena chuan hi ka lekha ani ka do theina ina tlin talova ka chanto khwarel hi ka she thiam lo zun leng za min phuare mut tuina le do theina chuan min tlan santa nga hlelna le lungchiat na in min bom kanun na hian inun tlan thei ila o itan fam chan kanuami ala chuan inun khwa ti se fel hlel na lakata veng him chero se ti in lalnu buduri chuan lekha chu rimtui anoya iraki mai mo puani na tuama lungman tam solchi te atela chu Peter hne chuan asada kuta hlan turin apeta a chu Peter chuan lalfa pa chu ama pindana a omlain midang mulova avapeya achan na nga kin darkar khat emo adinga asadan lekha an chiara a omzia asia chuan lekha chu atuam na nga ina tuam le a akorma ipteya akin angun nam aphoya aron keng tu Peter ngong chu achok ta muk maya chuta anu lalnu hayat alnu fasinena akala ani chu chaw takin khuma alo muwa nasataka a an khum shep nu chuan akal sana a unau pa azong chuaka lalnu buduri thilti dan zong chu ashil veka atopa chuan ka unau pa imit mei chu veng loila kalutanga angong ka fix sak nga lang ati a lalfa pa amjata chuan ka unau pa nimina ro rel na hmuna ka thut lain voina ichunga thleng angkha ka chunga thlengin inu chuan khatiang le kha tho khamin ron thona sin atia athu soitlang komnan
ka unaw pa nang chu za lo che ila chu mitil re ang bok khan ka ti hlum ngal nge yang ati a chu mi zan chuan an ti a me cherin om lo te chu an chia an lo a an pa in an nu te pahni ati hlum mai an hlo awangin ngoi renga om an tuma ma se an buaina tur chu an hmuthiam lo hle ani atuk jing khuwa alo war chuan lal chu aram chuana atangin alo ho a aro rel na thut thlenga chuan reilo te a thut nu in upa te kovin an chanchin azota chumi zo chuan alal ina a ho a anupui te pahni chu chaw tak chunga an lo mu a mu a anni pahni chuan an fa te pahni nun na lak dan chu an lo ngai to a chuti lo chu an za ngai na dil reng renga an oma tul don sia Qamar Al Zamana chuan anupui te an mu chuan an hnena engin nge ti boy che u ti ina zota anni chu lo thovin akut an fopa olal ber ifapa te pahni duat taka I enkol to te hian inupui te mangin iza omna an hlipta an ti a chu thu a hria chuan lal chu amit sula athin narim ema angai to na film abo zo veka an hnena chuan han soi chiang te u ati a lalno buduri chuan olal ropui ni engemaw zat chung chu ifapa asata hian min uire tumina beya kein kadang tanga ma se dan se na ni lo ram chuak tura I chua khan rui chung le ngun nam phoisa in alo luta kamitil re chu ati hluma chuta ka umna a min thut betin ngun namin mintina mitil re atha ang mai khan min tha ka hlawa ti chuan adu dan thalo tak mai chu chakna mangin atipui tingta ani olal ber rorel na chumin lekko saklo chuan keima kutin ka inti hlumang katan dam ring hi asot na omlove ati a mitui tla chung le tong hlei thei lovin chu tiang thu deuh bok lal fapa amjata chungchang chu lalnu hayat alnufa si chuan asoi ve a Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soi zom le in olal ropui ka hriat dan chuan lalnu hayat alnufa si chuan buduri thu soi angbok chu soin ifapa amjata po in chu tiang bok chuan min ti ani ti in atapa kalung oina tur ro rel na dik I hlen chhuwa lo chuan kapa armana saka shilang atia te chuan me che pani te chu lal Qamar Al Zamana ma chuan na sat takin an tapa an mitui a hmu chuan lal chuan an thu soi chu adikani aringa afa te pani tha tum chuan a chuak ta a akal konga chuan apu lal armana sa ahmuwa ngun nam phoisa a thinrim nar ar sok khopa Qamar Al Zamana ahmu chuan thil omzia alo zota Qamar Al Zamana chuan thil omdan zong chu ashila tuna hian aza thlak thei ang berin ka ti hlumanga midang te tan po zirtirna ani ang ati a lal armana sa chuan ka fapa iti tha e chutianga ma ni pa te timwal pho tu chu la po in mal som ve hlek su se ma se ka fapa thufing chuan atop na thlir thiam lo chu van nei na nen anin thian theilo atia ifati annia nangma kut nge ya thata anchal chang lai mu chu athalowanga in chir pal po in asot to heklowang iral veng tu sipai pakhat tirla thalera shwain imit mu phak lova ti hlum sela atha ang mitin a hmu lo chu thin lungina sun ngai love ti ani kha ati a Qamar Al Zamanan apuzon thu soya sha chuan adik ti asia a angun nam chu apaya thunin athut thlenga chuan athu a asum vong tu putar to tak mangchang she tak mai chu kovin anena ka fapa te pahni amjatale asatate vahmula nget takin an kut inhung khir anga bom pahni chunga da in sabengtung I phurtiranga isakora chuangin thaler lama shwain iti hlumang anthisen chu bur pahni a thunin rang takin min ron pedon nia atia asum vong tu chuan ole atia lalfa pati zong tur chuan a chuak ta ngala akal konga chuan anma ni chu atoka anni chuan an thuam no thaber ber an ron in bela an param chuak chu him taka alo ho awanga loma chibai buk an tumani sum vong tu chuan naute u ke zong chia hlo ti tura thupe ka piang ti mai kani a ipa in thu min pe a ipa thupek chu in zom du angem atia anni chuan o antia an kianga kalin an kut chu hnung lama akhir saka boma ada nuwa sabeng tung chunga ahlang ta a
chun lai thleng do nin rama chuan aphura mun khoro le she om tak pakhata dingin asakora tangina chuka sabeng tung chunga abom phur chu alhang thla a bom chu hongin amjata le asata chu aphor chhuaka anmel that zia le du omzia a hmu chuan atapa angun nam phoin an hena chuan kalalpa te u he thil hi katan ti a she om hle mai ma se min ngai thiam ani ang chu chhia hlo thupek dong mai kania in pa lal kamar al zamana chuan in lu tan turin thumin pe ani ati a anni chuan kapu lal thupek ang chuan ti ro khai kan chunga ro rel na chu do thei takin kan tuarange kan thisen mo I phur tur chu lip mai ro anti a ti chuan in thla nan an u naw chuan anin ko a asata chuan sumwong tu hena chuan kapu ka u naw pa thi tur mel hi min hmu tir su la ke hi min that ma sa jok ro khai katana nuam zo kang atia chutiang bo chuan amjata po chuan ati ve thunga ka unaw pa hi anaw pangzo ka ashi omna chumin hmu tir su khai ati ve thunga nasatakin antapa sumwong tu po chu atap ve boka unaw panhi te chu in pomin anin thla a heng thil hi phatsan tu inu le kanu wang ve ka lo thleng ani a inu ka do zela wang le kanu I do zela wang lo thleng ani e anin ti ton ve ve a amjata chuan sumwong tu hne na chuan ka unaw pa asata a hian min that masa jok ro atia ma se tap chungin asata chuan nilove keima ka thi masa jok ange atia amjata chuan in kwa ila ti chuan voi khat sa ngun nam chuan min sa thlum mai don nia atia ti chuan in matonin anin poma sumwong tu chuan aphuar ta a phuar pa chuan atap zoi zoya chuta angun nam aphoya an hne na chuan kalal pa te u nangni tha hi awahar em thucha emo ti tur nung emo kalo hlen chwa tur engma in nei lovem ni atia amjata chuan du dang kan nei love kan ngen du che chu ke hi achung lama min da la ka unaw pa hi anhwai lama da la ti chuan ka thi ma sa anga lalpa hne na ikir le huna an hne na tangin eng thunge isya tia alo zo huna che chuan ifa pa te chuan chibai an buk che a kan sual le sual lo po ishilova kan chungchang en chiang lovin min ti hlumta ani hi eron ti don nia ati a me cherin tlak lo zia thu hla changa chama tuna ka hla chang cham kha ka pa shia ta iron cham don nia ati a sharaza de chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan zanni somni pani na a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan amjata chuan sumwong tu hne na chuan kapa hne na chuan tuna ka hla chang cham kha iron cham don nia ka nge na che ka unaw pa shia ta hian hla chang kan cham le lokange atia ti chuan amjata chuan hla chang chama asata pu ina chama hla chang sei tak an cham ta a asatan hla chang a cham zo chuan nget takin anin ko a sumwong tu chuan sa tuma angun nama phoya atin lai tak chuan asakor chuan akut lek kan chu a hlawa a thlon na tal chatin thalera atlanta a chu sakor chu rang ka chak tang ka tlang sang khat man ania azin la poisa tam tak man ani boka sumwong tu chuan angun nam pain asakor chu a umta a nimbuka a luta azui zela thingkara atlana ake in le aphiata vaivut te chu a khului luya sakor chuan ahnar atuma aphit dut duta a hlau om hle maya chu nimbuka kher chuan sakei bak nei lian pui mai a hlawa hlau om tham zet thi alo oma sumwong tu chuan sakei bak nei alampana local chu a hmu a in chan him ngaina a she to lo angun nam po akeng to silova aril ru chuan heng thil hi amjata le asata awang veka lo thlengani atira tang reng rengin mal somna po kadong lo atia chuti lai chuan lal fa pa te pani chuan ni asa anti in an tuite a hal to ema an leite an choa tanpui tu zongin an awa ma se tu man an ron tanpui lo heti reng renga she om ai chuan min lo ti hlum ta jok sela o sakor tlan na lam la kan she si lo che theilovin sumwong tu la in min tlan san si heti shepator ai chuan lo kir la in min that se nuam jok tur atia asata chuan ka unaw pa do thei takin amro khai chan chuana chu alo thleng nge yang ala in min hum him adu awang chawin sakor po atlan bowa
kan tui halna lo chu tur dang a om hleinem atia chutia ti chung chuan a zimara ding le veizongin a che a phuarna hrui chu atal chata a unau pa phuarna po chu a phela upangun nam chu la in engi a chanchin ti she tur tala kan va thli thlai ma lo chu kan kalsan lawang anti a ti chuan a hnu chu an chui zela nimbuk chu an va chui thlenga sakor le sumwong tu chuan he thing hi chu an kalpel hau lawang anti a asata chuan heta hian lo omla nimbuka hian kan lu tanga kan zongange ati a amjata chuan nangma chau chuan ka thla thei lawang che ilu don chuan kan pahni in kan lu tanga kan chhuah don pu in kan chuak du nang kan thi pu in kan thi du nang ati a an pahni chuan an luta sakei bak nei chuan sumwong tu chu alo zuan don meka anila chu chongzong hlau hlop ang main a oma akutin van lam abana amjatan thil omdana hmu chuan ngun nam chu ala a sakei bak nei chu awal hnai chila amit le mit inkara asat waka asat lumta a upa chu alo thowa makti tak main amjata le asata chu a ena kalalpa te u tha che u katum kha adik lo reng ani tu man ti hlum cheu su se kanun na po in katlan nang che u ati a ti chuan man mo takin athowa anni chu apoma engtin nge antal chua an local dan te azota anni chuan pakhat jok phuarna shrui a in phel thei tak nuwa pakhat jok a phel ve tak dan te an shila chuta anu chuya an ron zon chua dan te po chu an shila ani chuan an thil ti awang chuan lom thu shilin nimbuka tang chuan a hruai chua ka mun fai lai an va thlen chuan anni chuan kapu kapa in ti tura ati che chu ti to ro le an ti a ani chuan nangni ka ti na che u hi ala pu ina phal to lowang ma se in thuam no hi kala anga ka thuam no inin beldon nia chuta saki bak nei thi sen hian heng bur pahni hi kati khatanga lalhne na chuan ho in kati hlumta che uti in ka shilang nangni chu heti hian in kal zelanga in omna tur chu ramzau tak a omalom kalalpa te u nangni han then chu kawa she ngai vele atia chutia ati chuan an vai nan tapa chumi zo chuan an thuam no lipin sumwong tu thuam no chu anin bela lalfa pa te pahni thuam no chu bom pahni a akhunga bor te pahni chu sakei bak nei thi senin ati khata bom pahni chu asakora aphurta a chumi zo chuan akal sana khopui lam apan tawang wanga lal kamar al zamana nen chu wathlengin kunin chebaya buka lal chuan ina chu I thok zovem ati a ani chuan zove lalpa ti ina changa chutia ti pa chuan an thom no omna bom pahni le thisena khat bur pahni chu ape a lal chuan engtin nge an om enge mo cha che an neem ati a sumwong tu chuan an chunga thil lo thleng chu chhel takin an tuara ka hnena kan pa chuan ngai dama phu khop maya hei min that tabuka heng hlachang te hi kan pa hnena chuan han cham ti ang che min ti a meichhia te hi setanan kantana asiam anni setana kutchuak lakata himna kanzong khovele sa khothila van doina thleng hi an kutchuak vekani ti in lalin chu hlachanga hria chuan afa te chuan diklo takin ti hlum anni ti soyan tum ti ashia a alu akuna meichhia in poyan khoi thei zia le an fin kherek thiam zia ngai to chungin bom pahni chu a honga afa te thuam no chu khoin atapa chuta afapa asata thuam no a chuan anupuin lekha athon asam ton na aton chu amua achiara an chiarnak chuan afapa chu diklo takin a he kani ti asheta a chuta amjata thuam no chu a hai le ta a chuta chuan lalnu hayat alnu fasi lekha asam ton na aton chu amua amjata po chu diklo taka achung thu rel sakani ti ashele ta a akuta benga kafapa te chu diklo takin kalo ti hlumta ani ati a chuta ring takin atapa fa te u awapoi em kalungai na khwa awa seite lul em atia a ina chuan thlan in pahni saktur thu apea a hminga lusun na in awa a fa te hming akir ve ve a amjata thlana le asata thlana chuan hlachang chamin atapa a thian te thla in anupuite a hransana lusun na ina chuan a in khar khipa afa te ngai chuan atapa chutia ania omlai chuan amjata le asata ve thung kha chu thalera chuan anwak waya theira ringin thakha chung zet chu tuizon chop mai an ina
thakhat nuwa chuan tlang lungchang lian puya siam ale lam top chu khoya nge a ompo hriat lo an va thlenga chuta chuan kongpeng alo oma pakhat chu tlang panga chuan akala pakhat chu achip sang lama akal thunga achip sang lampan chuan ankala ninga zet ankala mase atop an la thleng zo lova an chaw to hle boka atopa chuan an beidong chu an kir le a atlang chip lampan lo zok kong chu an zo a Shahraza di chuan khofing chata mu a athon thu soi chu ati top ta a azan le a chuan Shahraza di chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan lalfapa amjad le asata chu tlang chip pan na kong atang chuan lo kir le in a chuan hnoi zok kong chu an zo a khothim thlengin chu mini chuan an kala asata ha to lutuk chuan amjad hena chuan unau pa ka chaw to em maya ka kalzel thei ta love atia amjad chuan unau pa huaisen takin omro ala chuan min chan chuak tu aron tir mai theiania atia chumi zan enge muchen thleng chu an han kal le a athim tak ema wang le asata chu a chaw to ema wangin unau pa ka hata em mai atile a leya chuan a thuwa atapa amjata chuan akaya akal puile a achanga chol zelin khowar thlengin an oma tlang chip an han thlen chuan tuiluang an hmu a chuta chuan theibu fai kung te alo oma tungtai na puk te alo oma chungthil an han hmu chuan an oi phal lo hiala luya chuan cholin theite an eya ni chhuwa thlengin an mu hila ni chhuwa hnu chuan anin buala theibu fai an eile a chonu her thlengin an mu hil le ta a kalle zelan han tuma mase asada ke chu alo vun na sat to awangin akal thei talova chu hmuna chuan ni thum chung zet an chola an ha dam hnu chuan an chhuak le a chuna le zana an kal ngat ngata achang chuan an tui hal lutuk chuan thi te an du rum china atopa chuan hlataka khopui pe ut mai an hmu a lom takin chulam chu an panta a an va hnai chuan amjata chuan asada hena unau pa heta hian thula khopuya son kavalu tanga engtiang nge ani kawa enange he kan rampal tlang te po hi engram nge ani kawa sia ange tlang hel zong hi chuan kalila kum khat zet nuwa po he khopui hi kan thleng zo top lowang atia asata chuan unau pa so khopuya son ke ma nge kawa kalange tor atul chuang ke man kawa tuarang ke ma amin kal san chuan dar kar khat lek po thang bola ngai to dan sang tam takin ka ngai to don che a lungbuangin ka omlowang ati a amjata chuan ani le vakal tala vamuang chang hau su ang che ati a ti chuan asata chuan rang ka chak tlang thlem akenga khopui lam chu apanta a khopuya avalu chuan kothlera akala putar tak to mai a om thlenga khabe mulwai tha akhabi mulpo munni a inchen hi awahmu a chuputar chuan tianga hola thuam no thatak a inbela diarsen thatak a khimboka asatan ahmu chuan a incheina le a umdan chu mak ati hle a ma se chuputar chu chi baibukin kapu dorpui hi khoilama nge a omchule ti ina zota chuputar chuan kafapa mikhwal ini elo ti ina zota asata chuan ni mi khwal ka ni ati a putar chuan kanrama ilo om chu kanram tan thil lom om ani a inram iron kalsan chu ikalsana wangin angui hle dona dorpuya tang chuan enge idu le ati a asata chuan kapu ramhla taka tengin ka unau pa nen tun thlathum chung kha kan lo kala he khopui kan han mu hian ka unau pa chu kalsanin heta hiang ka lo kala kan ma mo te kalayanga chumi nena ka unau pa nena kirle mai chu ka tumani ati a putar chuan ka fapa hlim takin omro vu in hian in nei roi ka che a chenrual tam tak ka soma sa siam sa tam tak tui hnai tak mai ka neya ka ina ilocal do chuan imamo ang chu man om hau lovin ka pe ang che chu ba ka he khopui om dan hi ka shil bukang che midang nilo ke kher min han tong fu hi chu pathian hena lom thu i soidon nia ati a asata chuan idu ang chu ni sela ma se man mo te ka unau pa chuan ngai tuana zong nen min lo nga ka nia ati a
putar chuan asada chu akuta kain kongzim taka ashwaya nui chung hian hengkhopui mi te lakata chan chuak tu chenena chuan ropuina umro se atia ankal zela atopa chuan inlian tak anvathenga chu in ropui zawa chuan putar somli an lo thua an vai chuan upato tak vekan ni an vai chuan akwalin an thua alaya chuan mei a oma bokhupin pathian an lo bia a chungmi te chu tu te nge ti shelo ma se asatana mu chuan atukhum sam ading sunga putar chuan an hnena chuan meipui upa te u vo in chu avawan nei thlak em atia chuta gasban ti in an awa chuta midum chia hlolian pui mai lo om tham zet nar per thler thlur nel om lo zet mai hi alo chuaka ani chuan asada ban chu anung lama ala her tatlata che theilovina siama putar chuan leihnuaya khan chukpuila chuta chuan nuchiala ka chia hlo nula chumi khami hnena chuan a chhuna zanin lo ngai sala zinga le tlaya a eiturin chang pakhat pela tuipui dum pol le meipui tlang pana kan kal hun thlengin lokolla chumi hnu chuan in thoinan kan ti hlum don nia ti in shil ro atia ti chuan chumi dum chuan kong khar danga a hruai chhuaka a chhuat chu akewa chumi hnuaya chuan ra ka somni a chhuk thla a chuta chuan hruai chhukin ake chu thirin a chera chia hlo nula kuta nu che in akal santa a chuti lai chuan putar ho chuan meipui kut alo thlen huna chuan tlanga kan hlananga meipui chu alom mayang anti a chuti lai vek chuan nula chuan asada chuna satakina wa a athi sente a chuak zoi zoya athi dangta a chuta akianga chuan changtlang khat ada a tui a chhop boka akal santa a zanlaya chuan asada chu lo harin an lo cherbet tlat mai ti a insia a an vuakna te chuna ati ema tunma a alal dante ro arel dante le miza aphura anom sakzia te ngai to in apale anram atanga achwa dante angai to thlenga atap zoi zoya asata chuan tunma a om dante angai to a tuna vuak tuara phuar hloma a om dante angai to le a alung chhia chuan hlachang a chamzo chuan alulam chu andapa changle tuisik chu adap fu a thi thlolek a ein a ina ma se khumfa le uihli awangin amu hil theilo jingkhwa alo warve le chuan chhia hlo nula kha alo kala athuam hno the sena khong yai wai te chu aron thlak saka akora hli zong te chuan avun te chu akhok hloka asada churing takin a awa ka pathian hi inom sakna min pek ani chuan han tipung ro min ngai satu te hi ingai tha ngai si lova ka phuba hi min lak sakro atia lachang acham le ta a lachang acham zo chuan chhia hlo nula chu alo chuk le a ni khwa a hriat lo thlengin aron vole a changper khat ron pe in tuisik alle plup aron chopa ataksa atanga thisen chuak zoi chungin akal san le ta a asata chuan tunma a nom sakna alo tem to te chu angai ema a unaw pa te angai to aboka te chuan atapa amit tui sur zung chung chuan hlachang cham zo a do to ka ata hnu chuan aruma a unaw pa nena anin thendan te angai to a chutianga a umlai chuan a unaw pa amjata chuan asata lo kirle hun chu chhun lai thleng anga ka alo kirle theitak lova chuan she om ati ema amit tuya lo tlata zoya Sharaza di chuan khofing chat a hmu a athon thu soi chu ati topa tuna tan chuan khati chin kha kan du tok le photanga episode le a amjata le asata te unaw thon thukal zel hi kan ngai thlak chhun zom le don nia